Kan chenna khawvel hi tuna luah mektute tan chen zelna tlak leh nuam tak a nih theih nan te, kan thlah kal zelte tan pawh khawvel nuam tak kan hnutchhiah theih nana enkawl uluk a tul zia kan boruak tawn mek zelah hian kan hrethiam mai awm e. Khuarel kalphung hi Pathianin inkhaidiat tura a lo duan avang hian mihringte hi kan vannei hle a ni. Nunna atana kan mamawh pathum, tui, chaw leh boruak te hi thing leh mau kal tlanga kan dawn vek a nih kan hriat a, kan ram ngaw te humhalh a, duatna chang kan hriat a chul tak zet ta. Mihring hi tui chauhin kan nung thei lo va, chaw chauh emaw, boruak chauh emaw ringin kan dam khaw chhuak zo lo. Heng kan nunna hnar pathum te chaw bul chu thing leh mau bawk a ni. Kan tun dinhmunah chuan ngaw humhalh tha khua leh veng te chu mi awhawm tak an lo ni chho ta. Chung zinga mi chu Lunglei Serkawn kan tih hi a ni. Doordarshan Environment Programme thirtute chibai ule tun chumah chuanin Lunglei Serkawnin an khawchhunga ngaw an humhalh dan te, Lui dung an humhalh dan te kan thlirin kan ngaithla dawn a ni. Lunglei Serkawnah hian mihring sangthum bawr vel an awm a, in hi zanga bawr vel an awm bawk a ni. Serkawn hi a tirah chuan khua a ni a, tun hma hun rei tawh tak atang khan Lunglei veng pakhat rawn niin hmar lam kawt chhuah lama awm a ni a. Serkawnah hian ram ser tual cho a lo tam em em mai a, a khaw hmingah pawh Serkawn tiin an phuah ta a ni. April ni 24 sangkha zakua pathuma luah chan niin tunah hian Serkawn Lunglei hian kum 120 hmel lo hmu ve tain Baptist Church of Mizoram Headquarters thuthmun a ni bawk a ni. Awle ka bula mi hi Rev. Doctor CL Hminga a ni a, hei tun hmaa i BCM ram ngaw tha taka siam tura hma lo la tute zinga pakhat a ni a, biang biakna tawi te kan nei lawk dawn a ni. Ka pu a hmasa in chibai aw. Chibai le. Aw, chuanin i hei tun hmain BCM ram te ngaw chhungah te interview te kan lo nei tawh a maw hei i tukin zing lampangah te chuan chu chu i ngaw ni tura engtin nge ngaihtuahna te tha leh zung te tun hma a in lo sen chho tan. Nia BCM ram kan tih hi a tirah missionary te ram a ni a. Kan rama chanchin tha min rawn hrilh hmasatute Pioneer Missionary Sap Upa leh Pu Buanga khan chhim lama an lo kal khan awmna hmun tur an zawng a, tichuanin Serkawn hi an lo thlang ta a, tah chuanin anmahni in in an sa a. An hnathawk te, an mi rawih te leh an thawhpui te pawh kha compound chhungah khan an awm a. Tichuan an compound kha sorkar khatih laia British sorkar hnen atanga nia land lease an neih thlap kha a lo ni a. Chu chu an vawng ngun khawp mai a. Kan naupan lai sikul kan luh lai sang kha zukua 30 pakua 40 vel te kha chuanin nia an compound chhunga thing a ro pawh a hring pawh kha tuma la kan phal lo a, la nawm chuan an hau zel a, khatiang khan an lo vawng tha a, tichuan sap tui tih hi. Anmahni leh an thawk an thawhpui te an hnathawktu te tan khanin an lo buatsaih a. Chuanin hei hei Ramzotlang tuna kan awmna te hi ngawpui thinglian pui pui awmna a ni a, kan sikul luh lai te chuan thing te kan han fawmna thin a ni a. Tah chuan. Sap ho an ṭin hnu khanin an ram kha Kohhran kutah an hlan ta a, chu chu Kohhran khan a enkawl zui ve ta a tikhanin thei ang anga hum chhoh kan tum ve ta a ni. Tichuanin ka hmaa hruaitute. Reverend HS Luaia te ho te ang te khanin Ramzo tlang te pawh kha District Council in a in hmun a then tum te pawh khan leh ti lo hram ro heng hi hi tiin an lo ngen thin a an ti lo va. Mahse hun a lo kal zel a, Pu Raltawna helaia District Council a hotu ber a nih lai khanin Ramzo tlang te hi in hmun a theh ta tlat mai ti khanin chumi hnu pawh chuanin hemi a mission compound chin a kha chu Kohhran khan theih tawpin kan la humhalh zel a, tichuan helaiah Ramzo tlang chhipa tower an siam dawn pawh hianin Pu Thenai Chief Minister lai kha a ni a, helai pawh khilai Ramzo tlang khi park ah an siam a maw? Nia chu park nuam tak a siam kha a nia. Chu tower kan siam dawn en ti a, mahse property committee khan an phal lo a ni. A phal lo vang helai hi tih che reuh loh tur an ti a, tah chuanin vawi hnih an rawn ti a kan phal lo zel a, a vawi thumnaah khanin a in phal loh pawhin Tih luihnain kan la thei sorkarin kan la tho tho chuan inbiak pawh nan a pawimawh hemi tower hi an ti ta a, kan pe phal ta chauh a ni. Aw tichuan khami an tih dawn khanin motor kawng siam a lo ngai ta a, chuanin tuikhur chhakah khuanin tuikhur hnar kha Hemi kawngpui siam nan khanin PWD ho khawn an rawn sam ta ringawt mai a, e khai hei tuikhur hnar e tiang kawng siam in tum kan phal lo ka ti a, hei keimah hun General Secretary ka nih tawh hun kha nia maw, kan khap a kan phal lo a hetah tuna kawngpui hi an rawn ti ta zawk a ni. Tichuan thei ang tawkin hemi tuikhur hnar lam Mission Compound chin Kohhran um im chin kha chu nia ramngaw siam zel hi kan tum tlat a ni. E, in lo hmalakna te i hriat a nuam hle mai. In ngaw tha te chhiat darh mai lovin i in lo humhalh tlat a. Tun thlengin tui hna ah te pawn harsatna i Serkawn khua hian in tawk lo phah in kan hria a, i in hmalakna te, in hmalakna rah te kan han hmu a, kan lawm hle mai ka pu hun tha min pe kan lawm e aw. Aw le. He khua lo chhut chilhtu Zosap te kha hnampui leh lo changkang hmasa an ni bawk a, thil tam tak an tih zinga pawimawh em em mai chu Thing leh mau, nungcha te hlutna leh pawimawhna hriain, mihringte nun nena a inzawm zia hi an hre chiangin, Serkawn khua leh a vel ram ngaw te an humhalh tha em em mai a. A khaw chawi vel khaw chhak leh thlang lamah chhura rual ngawpui tha takin a hual khup mai a. A khaw chhungah englai mah a khawih che reu ngai loh ngawpui zau tak a awm bawk a. Heng a ngaw chhunga nungcha te hi an humhalh a, thing ro tak ngial pawh an la ngai lo a ni. Tunah hianin i BCM ram chhung a ni ta tiraw helai kan awmna hmun hi. Aw, tuna kan awmna tak hi chu a ni e. Umm, chuan engtin nge tun hma atangin in lo humhalh Virgin Forest ni tura in han humhalh chho le? Aw, ni e, kan pi leh pu te hun lai atang thil tawh kha nia kan thawnthu kha kan sawi deuh mai ang a. I sangkhat zakua leh pathum April ni 24 hei vawiin ni 28 a ni naktuk hi a kum za 20 na tur chiah a ni a. I sap missionary Pu Buanga leh sap upa te naktuk angah hian Serkawn hi an rawn riah luh tan hun kha a ni a. Khami ni atang khan vawiin thlengin he ngaw kan awmna lai te pawh hi la khawih che reu loh a ni a. Thing leh engkim mai hi la khawih danglam loh a ni a. Chutiang chuan kan missionary leh kan kohhran hruaitute helai khua lo luah hmasatute khan thing leh mau a chhung awm zawng zawng hi khawi an phal ngai lo a, anmahni pawhin heng thing ro tla te tlu te pawh hi kan la ngai lo a ni, sa pawh engmah khawih a ni ngai lo a, tiang chuan vawi khat mah la tih danglam loh a ni a, vawiin thlengin heng lai kan awmna hmun hi kan chhuan lo awm hrang hrangah khan khang ho ah khan. Tu mahin a kan tih danglam ngai loh hmun a ni. Chu chu kan kalpui dan a ni. Ngaiah kan neih ve tawp mai a ni. Aw aw hei kan han luh te pawh khanin kawng mumal pawh a awm lo a, tikhanin kawng te kan han sial chawp nawk nawk a, ih a boruak tun ang ih khawlum chhoh lai takin boruak nuam tak In han siam a, hei helai velah te pawh hianin chuanin hemi ih ram chhungah hianin nungcha te pawh hi an hniak kan hmu a, hei tunah te pawh vahrik te, ram ar te an thaina hnuhma te kan han hmu a, chuanin hei khawpui chhungah si ngaw tha takin han siam a, nungcha te pawh hi eng eng te nge awm le? Aw nia, a chiah hi chu sawi a har anga, amaherawhchu nichin a i sawi ang deuh khan I heng sa te ang chi ho hi chu a la awm ve nual in kan hria a, i a hranpa taka va luh pawh thin a nih vak lo avang hian a awm ang hi chu hriat thiam hi chu har ang reng a. I tunhma i reilo te i angah te pawh khan zawng te tin sakhi te pawh hi awm thin an tia, i amaherawh chu sawi ang khan kan khawih che reu ngai lo a nih vangin helai ngaw hnuaiah hi chuan a awm tura hi sawi fak theih chu a ni meuh lo a, amaherawh chu i tun hnaiah te hei changkanna in min min chim a, hengah hi chuan heng hi chuan a um darh ve deuh a ni, i thil tun hma awm thin tam tak hi chu hmuh tur a awm tawh lo a, amaherawh chu sa eng eng emaw hi chu a la awm nual a ni. Han inzawt chhunzawm leh ta ila, lunglei kan vak tum kha engtik kum nge khah? Ni kum hmasa 2021 a ni aw. Khami tum te khanin inkhawtlang te pawh in buai ve viau anga tiraw? Aw, buai teh reng mai. Keini hi a buai ber zing ami kan ni a, i zan hnih ami kan tlaivar zawn kha aw khatiang vel kha kan ni a maw? Kan tlak lam hemi kan keimahni village council Pawn lam hlek atang khuan kang mai kha a lo chhuak ṭalh a, khulai khuh nasa tak mai khan a kang a, chu ni chian a kan sawi tak helai kan ramngaw te pawh kha a rawn lut ṭeuh mai a, khami ṭum khan kan buai a ni, nit eng emaw zat kha kan buai a, Veng dang khaw dang te pawhin a min puih ngai khawp khan kan buai a ni. Umm chuan khami ah khanin Serkawn khawtlang tui kha an hmang tangkai viau in kan lo hria a, khami chungchang kha hriat a va chak awm ve. Aw kha kha sawi a chak awm khawp mai. Ramngaw pawimawh zia khatah khan kan hmu chiang khawp mai a, mihringin kan mamawh ni a kan sawi thin a, a chawi tak hi chu tam tak pawn kan chawi lo, amaherawhchu khatiang harsatna a lo thlen chiah khan He ram ngaw hlut zia hi kan hmu ta a ni. Keimahni veng chauh pawh ni lo, khaw hrang hrang lunglei khawpui khan i khang hun lai khan i April thla a nia, rei deuh mai khua a kheng a, tui kan buai em em a ni, tlawng tui kan hnar kan tui hnar ber pawh a kang tawh a, i chutih lai chuan tui sem pawh kan dawng tlem em mai a, marawh chu kang an lo awm leh nghal a, khatah khan i fire lampang ho pawh kha an buai ve a ni, a dik tak chuan i chungah tak chuan henglai kan chheh vela kan khaw chhunga tuikhur kan neih that tak tak ho hi kan khaw chhunga tuiphur te leh khami fire service te pawh khan kha kha an va chawi ta a, henglai sap tui te i a theih ang ang hi i kan la khawm a, i khatah khan harsatna kang mei nasa zawk khaw chhung kang kai tur tit teh ang i khang te pawh kha Heng kan tui hna, ngawina a siam tui hna i lo la awm tha hi kan chhawr tangkai a, chawp leh chilin hlat taka tlan ngai loin tikhan keimahni veng chhungah kan dawt a, kan in la khawm a tikhan kan tlan zung zung a, i kang mei chhe zual tur nge in leh lo te kang thei tur ang kha kan veng hman teuh a ni, hun leh tha kha kan i kan save teuh a khangah khan i he ngaw hlut zia hi. I a fiah leh zualin ka hria khami hunah pawh khan. Aw aw ni e, khami a tui khu tui tui chawi tur kha lo awm lo ta se lang chuanin a aia chhiatna rapthlak te pawh kan tawng lo ang tih kha a sawi thei lo va, ni e a lawmawm khawp mai. Kan ramngaw a che reu nasat avanga nungcha chi mang ta te, sava hram hriat tur awm ta lo te. Ram theirah chhawl hal changa inhnang fakna tur vang ta lutuk ta te hi pawi tihna chang hre lovin kan changpat tal mai mai reng a nih chuan nakinah a hawng tha lo lo thlen hunah kan phun nawi ngam dawn em ni? Duat taka min dawmtu kan thing leh mau te hi duata humhalhna chang kan hriat te, thing phun leh venhim hi kan mawhphurhna a ni tih kan hriat hunah chuan he kan Zoram hi tun aiin a lo nuam ang a, A hunah ruah tui dawngin kan thlai tharin malsawmna min pek belh anga kan tui hna kang chat tawh te pawhin ngai a rawn awh chho leh dawn a ni. A bul chhata a siamtu kan thing leh mau, kan ram ngaw neih te kan humhalh hian tui hna kan humhalh a lo ni reng mai. Lunglei Serkawn ih in ih BCM ram chhung ngaw ram chhungah kan awm mek a, hemi ngaw inhumhal avang khanin tui hna te pawh kha in nei tha viau mai a, sap tui te pawh kha in nei a, a kang ngai lo te kha in tia, khami chungchang te kha in tui hna neih that dan te a thianghlim dan te kha min han hrilh a tiraw? Aw ka lawm e. Nia kan veng hi Lunglei chauh pawh ni loin Mizoram khuaah hian ka fang zau lo takna a a tui hna nei tha leh a tuikhur mipuina kan tan ang chi tha la kan han chawi laih laih ang chi hi a nei tha leh nei tam ber khua kan ni thei mai ngem aw ka ti a, a chhan chu he kan Virgin Forest ih kan khua hual vel tu a bik takin BCM ram tia kan han dah khawtlang mipuiin a kan humhalh. Hemi vang hi niin ka hria a. Tuikhur hi mi veng thenkhat chuan pahnih khat te nei a harsa em em thin a. I duh mah se nei a har a, keini hi chu kan van nei a. Ka ngai lo tuikhur tia quality tha em em panga hi kan nei a, a vai chuan pasarih kan nei tak na a, panga tha tak tak kawngpui bul te si ah hian kan nei vek a ni. Heng hi kan ram ngawiin a min pek Pathian malsawmna tila sap phoina kan khua min din sak avanga kan neih te kan hrisel pui te pawh niin ka hria. Chuan sap sul hnu te pawh nangmahni pawn tha takin in humhalh chho a. Chuan a ni leh tuiah hianin harsatna in tawk thin em Serkawn, Lunglei Serkawn hian? Aw tun hnuah hi chuan mihring kan han tam ve a, khua te lo zau ve hret hret a, tlantu kan tam avang hian tin mihring hi kan sawi deuh duh ang a, ih tunlai khawvelah chuan kan that chhia te pawh ti ila a mawi lo em ka hre lo a, tuikhur ami va chawi chu sawi loh ih Sintex a maw tanky mi maw tap hmanga han tih mai pawh hi kan peih mang pawn ami inchhunga khai pawh peih lo hnam kan ni deuh tan a kan tha lai te tuikhurah chawi tur a liam zur zur reng pawh hian PHE Tuisem kan ti mai connection hi kan ring deuh vek a, hei hi chu tlawng lam daih ni vang hian a ram pum in a tui kan neih that lo avanga problem awm hi kan tuar pha ve. Tuikhur ami chawi peih reng ila chu buaina kan nei lo ang tunah pawh hian. Aw aw nia tiraw khawsak te kan lo ti awlsam a tiraw chuanin hei tui connection te pawh hi lo khaih lak E hlek chin mahse, mahse na in tuikhur avangin harsatna in tawk dawn lo tih nan ni maw Lunglei Serkawn hian. A chawi peih tan chuan Serkawn bik tan hi chuan thal eng anga room ah pawh hian tui ah problem awm lo. Insukna khawp pawh, insukna tur bik tuikhur pawh hranin kan nei a, tunah pawh hian hei April thla a ni a, la su luih luih a, heng pawh hi thenkhat chuan kan pan peih lo tan deuh tawh, kan veng bik ni loin a ram boruak Ih kan nunphung ni tawhin ka hria. Heng te hi kan sawi kai ang a, kan thalai te hi zanah duh chen chen kan meng a, zingah duh chen chen kan mu a, tuikhur kan pan peih lo a, PHE connection kan tlan a, min chawm zo tawh si lo a, Serkawn ah erawh hi chuan kan thalai te ih an han insang mar deuh a, zing karah te an han insu a, ih kan la buai lo tuiah hian. A lawmawm hle mai. Fai tehna hi khawvel hmun hrang hrangah a inang hauh lo. Chutiangin kan chawr chhuahna a in an lo vangin fai kan tehna pawh a inang lo thluah thei bawk. Thenkhatin kuhva eina hnawk, pa hnah leh chinai te, meizial bung te kan ngaihmawh vak loh laiin thenkhat tan chuan thil tenawm tak an tling thei. Thenkhat tan chuan hnah thel tla hi bawlhhlawh a tling lo thei a, thenkhat chuan an ningin an phiat an phiat thung. Faina ngai pawimawh tur chuan faina hian eng ang chiahin nge mihring nunah hna a thawh a, awmzia a neih tih kan hriat chian phawt a ngai ngei ang. Faina hi veng leh khaw changkang apiangin an ngai pawimawh a, ringtu kan nihna nen pawh a inphaman hle a ni. Serkawn khawtlang hi a fai a, Environment ti chhe thei chi plastic bottle sarang hi hmuh tur a vang khawp mai a, zingah te hianin hmun te pawh kha inphiat nasa khawp mai a, thina mahni compound chin te kalkawng te khami chungchangah khanin ih sawi duh te inei chuan min han hrilh vel a, engtin nge bawlhhlawh te hi inpaih thin? Ka lawm e, tun hma tang khan Kohhran inkhawmah te hian kan pastor te leh kan thuhriltu te hian faina chungchang hi an sawi nasa em em a, kan than hnan tam tak keini ang generation ah hian kan than hnan ve a nih chu. Chuvang chuan faina hi kan ngai pawimawh em em a, marawh chu hei mihring kan lo tam a, bawlhhlawh hi chu a tam hma em em a, thil kan Thil repna hrang hrang thil ei an repna paihna te hi kawng sirah naupang an lo tam a, school naupang a tak tak han paih mai thin a. Chhungtin hi a tlangpuiin mahni kawt kai chin kawngpui dung hi chu kan phiat tlangpui thin a. Bawlhhlawh hi hemi UD and PA lam hian thawh leh ni piang hian keimahni veng thler bik hi chu an khawn a, thler dang kha ni dang an khawn leh mai a, tiang khan kan paih ve mai. Aw aw a nih chu ngaihthlak a nuam e. Hei tunah sakawr tui in ti tiraw sakawr lui. Aw hei sakawr tui kan tia sap tui kan tih chhakah khan a awm a. Aw aw chuan hei hemi sakawr tuiah pawh hian a chhungah sangha sen chi te ulawng te kan han hmu a ih a hmuhnawm em em mai a. Hei hi Serkawn khawtlangah hianin khap hran pa ngai lovin khawtlang hianin khawi enah hian an en lo tawp a mi? Tumah hian an khawi lo. Hei hi ka tun hma chuan insukna tuikhur a ni thin a, mahse hei damdawi in te kan nei a, damdawi in lam hian tui ten mamawh tam vang hi an la thin a. Tia hei a chak hi swimming pool naupang chenna tur hi a awm thin tun tunah hi chuan kan hlui hlawn deuh hlek tawh a, ta tan te chuan kan hmang ta a. Tunah hian mi tlawmngai te hian sangha chi te an han chhuah a ti hian sangha a hmuh theih thin a, a hmuhnawm em em thin a, ulawng te tam em em a, hmu ngai lo hei khawpui lian zawk atanga lo kal te pawh hi tlawh a hlawh a, ti hian tumah hian kan khawih hran lo a ti hian a awm ve tawp a, a humhalh kawngah pawh hian va humhalh em em ngai lo rilruah hian khawih loh tur an kan dah a kha kha kan enkawl dan chu ni deuh mai. Aw aw a nih chu. Serkawn khawtlang hian an ramngaw neih te an humhalh that em avang hian an tuikhur neih te tui hna a tha hle a, an veng chhunga an tuikhur te hi Thalva ek char lai pawha kang ve ngai lo. Tuikhur eng emaw zat tun thlengin an nei a, a chhunga cheng ten an hmang tangkai em em reng a ni. Heng tui hna siamtu thing leh mau te mihring tana a hlut zia hi hriain chhangthar ten chhawm nung zelin tun thlengin tih che reu lovin khawtlangin a la enkawl zui zel a, hmasawnna kawng laih i lo fahran thilah pawh thing kih lo ngai pawh ni se khawtlang mipui thik thu a chhe hle a, An nih ang hi ni vek thei ila, kan ramah hian kan ram ngaw eng emaw zat chu kan hum thei ngei ang le. Kan sawi ban theih loh chin chu zirna in bawk hi a ni fo. Kan naupang leh thalaite thinlunga nungcha leh ram ngaw pawimawhna kan hrilh hriat thin hian an dam chhungin an nunpui thei a, hei hian kan environment humhalh leh venhimna kawngah kan ram tan nasa takin kawngro a su ngei ang le. A hmasa berin i in school hi engtik kum a din nge ni? Hei kan sikul hi missionary te atang khanin tulna kohhranah tiin sap upa leh Pu Buanga hmalakna khanin kum sangkhat zakua 61 February ni riat atangin an lo din ta. Kan principal hmasa ber pawh khatih hun laia kan missionary RF Tucker kha a ni e. A bengvar thlak hle mai. Chuanin hei in school compound velah hianin hei thing ih a then chu upa tak tak te pawh a niang a, tunlai angah chuanin kan changkanna kan khawvel changkanna avangin thing te hi kan lo kit leh mai mai thin a. Mahse nangni chuan hei in lo humhalh tlat mai a, engtin nge ih school naupang te ah te hian humhalhna thu te hi in sawi thin em ni? E teh reng mai hei hi Ia sikul ang zawng pawh leh a ram ang zawng te pawh hianin ṭan kan lak hi zirtirtute tan pawh hian kan mawh niin kan hria a. Hei in han hmu anga kan campus ah te pawh a theih chin chin a thingkung leh heng kan environment ah hian engemaw chen hi chu kan humhalh hram hram a. Hei kan hnungah hian bung zar lianpui mai a awm a, heng te pawh hi a ṭulna avang chuan I ki te pawn han ti deuh rup rup a kan hotute pawhin mahse tun hma khan Pu Challiana Murray ina a lo phun kha a ni a ti hian kan la humhalh hram hram a tiang hian Eco Club kan tia sorkar lam atangin school tinin neih vek tur a nia keini pawh tha takin kan ding a chumi piah lamah chuan NSS te kan tih chhunzawm chho ve zel a ti hian NSS lam pawhin tan an khawh a kum tin hian A theih hram hi chuan thingphun lamah te hian infuihna te, tina humhalh dan te engkim mai a hi kan phak ang tawk chuanin kan la chho ve zel a ni. A bengvar thlak hle mai. Thing te, pangpar te, hlobet kan tih ngawt te pawh hian hringnun an ti nuamin a ti hlim thin tih duhman kan hai a rinawm loh. Mihring te hian damkhaw chhuah zel kan duh chuan Nungcha leh ramngaw te nen kan dam ho vek a ngai a, leilung pumpui hi Thil siam zawng zawng te tana hmun hima kan siam a ngai a ni. Thil siam dangte nen hian inkungkaih leh inmamawh tawn tura siam kan nih avangin Pathianin he khawvel hi a lo siam a ni. Mihring hi mahni chauha khawsa thei ni ila Pathian hian thing leh nungcha te hi a siam hauh lovang. Chuti ang ni lovin inmamawh tawna siam leh mamawh inpe tawn tura duan kan ni a, chu chu khua rel a ni. Tun hma atangin BCM hian environment humhalh lampangah hian tan hi in lo la nasa khawp mai a, hei tunah te pawn in hmunah thlifim ih kan dawng pahin inkawmna hun tha te kan nei a, hei hi engtin nge environment te hi in humhalh a, helai in compound a thing upa tak tak te hi engtin nge in humhalh? Nia, hei hi helai Luah tirh lai vel hi sangkhat zakua pathum vel atang khan helai kan compound hi kan luah maw? Chuanin i heng kan thing leh mau zawng zawng te eng te hi kan enkawl uluk hle mai a, thing a nung leh a la hring reng reng a hi kih kan phal lo a ni. Amah a a lo ro a, a lo ti nih pawhin chu pawh chu phalna chauhin a ro pawh chu kan la a. Chuvang chuan hemi kan compound chhunga thing leh heng ang zawng zawnga hi chu fa duat takin kan duat a, kan enkawl thin. A lawmawm hle mai hriat pawh nuam e, hei environment nuam tak hnuaia hna han thawh te hi a nuam em? Nia, i helai tlang leh kan campus kan han thlen hian chuanin kan thaw te hi a veng deuh huai hian kan hria maw hemi thing hetiang mawi taka lo awm te leh heng hianin boruak te thli te lo keng tel ve bawk nen chuan chuanin min ti harh vang bik aw nia nuam kan ti khawp mai. Ni e keini pawhin a nuam kan ti a, hei tunlai khawvelah chuanin ih a kohhran ang zawng te a NGO ang zawng te pawhin tui hna humhalh te pawh kan sawi nasa a ni. He tun atang hianin hetiang lampang inzirtirna hi a aia nasa a kan neih hi a ngai tawh in i hria em? Nia, hei hi a dik ka ti hle mai a keipawn. Hei kan thalai lampang MTKP kan tih phei chuanin beihpui thlakin an bei a, kawng hrang hrangin an ti a. Chu chu kan mamawh khawp mai khu helai kan campus chhunga kan tui te pawh khu I a kang lohna turin a chhak lam ram ngaw hrim hrim teng te pawh khi sawi ang khan tawng pawng pawt duh duh va vah luh leh va chet pawh khi kan phal lo a, khulai kan sap tui kan tih teng te khu tha taka a awm reng theihna tur atanah hianin heng hi a theih ang anga humhalh zel hi chu kan tum khawp mai, a tul pawh kan ti. A lawmawm hle mai, i hun hlu tak min pe a kan lawm e aw. Awle, keipawh ka lawm lutuk e. Serkawn lunglei awmna hmun hi a zo tha veh vawh hle a, ngawpui hual vel a ni bawk nen a boruak a nuamin a dai dep reng mai. Zothlifim a tleh heuh heuh reng a, nipui lai pawhin khawlum hrehawm tak tawrh tur a awm ve lem lo. Boruak vawng daia tui hna siamtu kan ram ngaw te lo humhalh sauh sauh turin Serkawn lunglei mipuite thinlung takin duhsakna kan hlan e.